pasal tha sang chinga bung som pasarina vok ni azon thla ani boka ruwa chu a phing phisiau seng renga sang chinga chodam samwak lo wangin na la tu lu tuk lo bok nen ina chuan om mai maya lo sul ho don lai vel chuan alo mu hil seka chuti hun lai chuan lo sul ho po an lom mep lo ani ho masa tang kap ranga chu man ho le thabar mel zet hian aron tlan howa lalin lama chuan atlan lut ngala thilom dan chu an soi ngala mi tu ti po a hriat lo silai keng som velin lo sul ho hnung ho thang puite unaw le an lom te panga le ama chu kong laka lo lambunin an mana ama chu kong thlang lama azuang thlamana atlan chuak theya midang ho chu an hruai ngala ni ti in asoya a mela tang pol chuan ala hlau hle ti chu hriat theini lalpa sai hnuga chuan man mo takin tlangau pa than siama chu an ko ngala khon bolu pa te chu ko turin atir zui ngala tlangau pa chu chuak zui ngalin man mo takin upa te chu an ron tlan khom ngala athu hriatang ang chu kap franga chuan an soinon le a lalpa chuan pasal tha te chu an ko le a ro chu an rel ho ngala tlangau pa chu kher tinakalin tlangwal te chu an ko khom ngala rang takin lalmol lama chuan angai na shelo takin tlangwal ho chu aron pung khom ta sang chiang ero alo mu thila wangin engma la shelowa anu tui choi chuan thu thang vel chu alo hria chu vele man mo bak lengin anin lama tlan ho ngala ina fa pa lo mu hil mek chu kai harin chingte thote khai ti paina soi noka shil hai ang reng taka ron thu chuak lolin enge kanu ti in sang chinga chuan an zota anu chuan thang puite fe ho tu te nemo an man ani ome an lom te nen an mana kap sang ero aron tlan chuak thei ani ome tlangwal ho lal kot tuala an kal khom vek tonia alo tia chu vele sang chinga chuan zuan thopa in enga kher nge ka fe ve ni zonga chu tiang tok lova kadam lo fe thei lo ni bera chu tiang an tok kher le lo ngoi takro thang pui lo thapang reng su an thlen thui pui lo to pang cheu timol mol chungin aip te puya a chem puya khunga a kol hnam chu pain banglaya fei chu a phoi zoka tlan chu point rap chunga silai da chu a phi dok ngal zok boka lalin kot tu lampan chuan hatan liam hala kong laka amaron ko tura local tlangwal pani nen chuan in tokin chung tlangwal pani po chu an let vele ngala lalin kot tual an then chuan rang chinga chuan thilom dan chu an zot chiang ngala pasal tha ral rel thiam lian ziga chuan ro an rel ngal zunga an khomi lo man tu te chu tu te nge an nianga yang ruwa manna siam sain nge an chet a hriat si lawa tangwal somthum rol vel chu pasal tha pani kor khipale kol zikale rang chinga chuan an howa ro rel le ra rel thiam bernima se lian zika chu tlema upat ve de ushet to wangin engemo om thula khwa lo veng turat langwal kal chuak lo te chu alo ho thungani rang chinga chuan ma a hruai thara thang puite an hruana lam ni an soilama chuan man mo takin an tlan liam ta ngala an hnunga chuan kor khipale kol zika chu silai pui an tlan ve zela rang chinga feikeng tu lian vunga po thin rimin seru trawin an mi man zinga tel ve anaw sai to na chu engtin nge omanga chung aman tu te ho chuan engtin nge an tiang ti ngai to pa chuan kol zika hnuwa chuan atlan ve zela thang puite an man na hmuna tang point thui fe an tlan le to a mawdar mualdung pangpera an tlan lai chuan hladeu taka chuan ral ho chuan lut lui an kan tur lai mek chu an va mu thei ta lut lui kai atang chuan kong chuan sathar kha mualdung chu kwal zetina hela chu mualdung an hel hlana local khal tur chuan rang chinga chuan tlangwal zuan zang de pasari chu hruain midang chuan achak thiang perin an zui zela rang chinga te ro chuan an thlang korte chu zo thain lut lui chu an kana ra le lam sathar kham rang mual dung zui zonga in pha phei ru alama chuan lon chowin
kham pangkara kal khan rem lo zeta chuan anin ham chawa sathar khama chuan an lon chho zela voi khat ra sual ze upwa tlak hlum theina ani awangin man mo hle ma se phim khur taka lon angai sini chu kham la chu asang reuh fu mai le nga la ma se reife anin ham chho nu chuan mual tlang zol chu tu ma intipal om lovin an lon kai chuak theita mual let liam chu ma hun rem phar thazet mai hi ni thunga ma huna chuan rul ngan tlan chetluk zela chakin an liam thata hala mual dung chu a thui thlang reng hle mai le nga la kong po chu an rin ain an po har dai ni an kalna lai chu adik loemo an ti man hial nge ni reitok fangan kal nu chuan kong chu an po ve thei shama sul nu tharom lo wangin an mi te chu an ron na thleng lo ti an the theya kong sira biruin an lo thlen ve le lo chenghal thap thei turin in ring rengin an lo chang ta bung som pariat na an mi te changa rei tok tak anom nu chuan an khotlang wal pakhat kolzi ka te hnung zui zok chu man mo takin aron tlana rang chinga chuan alo mu vele konga chuan alo zuang chuak nga la tlangwal chuan rang chinga mu chuan ron pan hnai ngalin kan mi te chu an fing khop mai koi puya changpon hemi konga hian thui zet nu an ron nei pheya ma se top thuta chui zui ngai na vak kan hriat lo lain an nu an thup zo seng lo aniange an let le na nu kan mu fu hlau maya khuang kai luya let lein khuang kai lui dung an zo daya nal za phunga khuwa hel an tum ni na langani nangni kauturin karon tlana midang eroin an zui zelani ti in aron soya rang chinga chuan te deu chuan le ma se kan man ngei turani kan man nge yang tiro khai midang chu zui ve nga lang atia an tlan let le ta hala chuti lai chuan unau mel hai ani don to nge a khuang kai lui an thlen chuan khuwa chuan a thim hnan ta thinrim le ril ru ha to up chung chuan chulai hmula chuan re hmun an rem ta rang chinga chu rei ngial amen nu zang khuwa po abung budon to tia chuan alo ching ve seka thang pui chu mi pa mel che zet le bor chhor zet hian abana alo nu ka thang pui chuan mangang le thlaphang zet hian usang min chan ro ti in alo aw lom maya chu pa chuan ngai om zeta lo noi war pa in thang pui chu alo nuk zela a nu dewa chuan thang pui te unaw chu chem pui le feinen a thenin silai keng chungin an lo lam huala an mi man chen khat chu ti sen nen an let phung maya aladam ho chu beng hup chungin an chap tuar mai boka an zinga pakhat chuan a fei chu le kangin thang pui chu chun a han tuma a chun don lai chuan rang chinga chu a har zoka amu mang alo nia thang pui chu angai tu zual sat mai ni khuwa chu awar hara ti khop mai rengial a thut nu chuan coffee chu a chat ve thei ta rama coffee nga cha rual chuan kolzi ka ten an lo soilok to ang nge in an kalna china chuan mau le thing chu an lo sat zela chumi chu an zui zela mual nga an kal nu chuan ri hmun pakhat hi an va thlenga nu ma vel an en chuan an thian kolzi ka te ho ri hmun ni nge in an thria chol lowin an tlan zela thui fe an tlan le nu chuan tong thom an theta an tlan chak zual sawa reilu tuk lo an tlan le nu chuan kolzi ka te ho kal chu an phata anin mu nu thui vak lo an kal le nu chuan an mi te ri hmun ni om tak po an thlenga ma se an mai chen na chu alo dai deuh diai to kal han tum le lai tak chuan an zinga pakhat chuan an thlang maya mi rong let reng chu azuk muwa tlan tlanghal vatin an en chen chuan zabia ka farnu alo ni reng mai nun na nei to lo ti hriat takin alo vot khong vek to liam anei nuala an hoi kwal deuh chuan abul loka chuan sai to na chu ni ko shelawin alo let de ve reng mai boka a u lian vunga chuan naw ni ko shelawa omek chu boi somin saya lo ngoi takro I u lian vunga kalomania ti na in seru cheu maya sai to na ni ko shelawa omek le zabia ka farnu ruang chu mi then khat chuan kholama an ho puya
an hokoma chuan an khotlang wal thanem tak ral thuam le na local tenen po chuan anin toka ahmat lai khan mi pahni hoin chanchin an han hril khania tangwal ramriak te po azana zada in ko hoin ko hak tur tangwal somthum vel hinna in midang zong chu rang chinga te zui tur chuan an local ve hi nia an ral te chu an nu ma tang chuan zan lama po chol lovin an kal zel ni nge in a hriata ama aya chakle zolin han le tangara ngara han chuak khan man mo bak lenga chuak an ni boka cho tak ngial po fun man lovin an chuak khania kong laka ilo vel chu ein anin no por ve mai ni ram hnuai ngokara kal an ni boka an omna le thlenchin po chu an the thiam to lo heng heya an mi tela chu phak an har phian mai le ngala zanria chum hun ani don meu chuan an nu ma tang chuan an phanai to ti an the theya thingtang le hnim an sut tia le ton thlia po voi ei po to lawa an hnai chil to hle ti chu ani the theini thuiwak lo an kal le hnu chuan luipui lian zet thi alo luang champut maya chu lui chu an han dai kaya ma se an ni zui te hnu chu an lo le ta tlat mai le an han zon ngial hnu po chuan an hnu chu an hmu zo mi alo mai rei ngial an zon hnu po chuan han rin hel tur tak ngial po an hmu thei lawa khuwa chuan a thim hlan le ta hial mai sia chu lui kama chuan lung silo zetin ria hmun an rem le ta ni bung som pakwana zan lai ani don tawng tia chuan tlerol pakhat chuan rang chinga chu aron kai thowa anom na luira le lam tlema hladeu hleka mei cher ron eng phei thua chu a ko hmuwa rang chinga chuan abulamut asilai chu laka ngalin midang te chu an kai tho ve ngal zunga tangwal somthum rol vel lui kamzol riak mai an ni boka kar lawa thilom dan chu anin thril chengal veka an mei chem lawam huam chu timit ngalin thim thama chuan an mani lampan aron kalte chu an lo ngak thapa reilu tuklawa chuan lui kamzol chu an mi nga de chuan an ron thlenga lui kam le lam zola an din meu chuan mi thanem tham fe an ni ti a hriat theya mei chereng noya po chuan tlangwal zarwal don chu ni in a hriat theini thom nei lawin ngoi rengin an chetlavel chu an lo thlir renga an chetlavel atang chuan chu lui kama chuan ria hmun rem an tum ni in alanga an thom an ngai thlak chian chuan khom deuh hleka moturin anin awri chu an hre theya chuta chuan an mani ron zui tura an thian te ron kal chu an ni an ring ta rang chinga le kol ji ka chuan an silai chu kengin lui chu a thuk lo laya thom nei lo thiang perin an dai kai ta chu mi tu tenge an ni po an hriat lo te chu an chak deuh tang chuan an thom an ngai thla an rin ang nge in an khotlang wal te ho an lo ni nge ya an mi le sa te an ni ti an hriat hnu chuan ngai ngam deuhin an fin ta an hanin hmu chuan an lim tlang hlom hle maya thil dang an soi tam hlain an zawai mai chuan lui chu dai ka in ral le lama an thian dang te omna chuan an kai phei ta ni mei te chu an han chemal tha kor khipa chuan an ni mek te an dan chan chin chu soin an phatrep to ma se luyan kana changa nu an bo tak tlak dan te khuaina thim zui awanga an zui ngaina an hriat lo thu te an nu chu an thup thiam awanga an zui chak lo thu te chu asoya lian ji ga po chuan awai bel beng that mot pa chuan thang pui te man tu an zui tlai chan chin hril tura hoten chin chang an soi khan azana ram riak te po in ko hoin atuk var chena bu faile man ruanen akal masate zui tura an ron kalve tak dan te ruang ron zon ho tu te nena anin hu dan te an khotlang wal ho thin rim zia te le an kalna chin hriat theina na thingle mau sa chok chu ron zui zelin chol lawin an culture chara chulai mun an ron thlen dan te chu lui pui chu eng ang chi ange an hriat lo wanga an dai ngam lo wang le an chau to awanga zan ri mai an lo tum thu te chu an soi ve zara arem chang manga in no por ve mai kalma sa ho chu an chu fun te chu an han ei tir ngal boka chulai hmuna chuan an zawai chuan an riak ta tu te mai po chu an ni te ber lo phalo ma se
chu tia tu te an hanin ton fu ta ka chuan hlim ril ruang reng takin an mu thei ta ma se an khomi te ral kutala mek te chuan an ril ru zong chu alu khat ne em thungani var chiana chuan an mi zui te hnu chu an han zong le a an hu zo tlat lo maya an chak tlang lama chuan an han lon chawa tlang chi pa zuang kung lian zet ding filor zuwa chuan an han lona an ral hlataka chuan kho pakhat lo pe yer chu an wa mu thei ta thinga tang chuan chuk lein an kho mu na lam chu an pan ngala lui lian veng reng tak an kan le hnu chuan kong tum ni om tak an huwa chu zo zelin thui vak lo an kal le hnu chuan kong pa ngai an po ta phim khur takin an kal zela chu khuwa chu an mi te khuwa ni nge ni lo an tra si lawa chu khuwa tanga mel chan ve vel tura hla tlang lian lu tuk lo phena chuan an biru taria an chet lak dan tur chu an han rela kol zi kate lian zi kate kor khipale sang chinga te chu zana khuwa lut ruwa chinchang an han hriat dan azir le athua zirin pakhat chu let le a midang lo hak tu te chinchang hril turin thuan titluwa midang ho chu loin paisa dia minan lo omanga athua zirin chet an langhal to donani achulani chuan khuwa po an chimi mai turani ma se tu man mani thua thilti lo tur kanin beita ani poin phim khur takin kan chenga tuma nung tol lowin thile ruam khata damle tlang khata tiril ru put cheu kan tum do nia tin hemi te hi kan zui te khuwa ani kher lo thei boka chu wangin phim khur le uluk takin kan chet angai do nani tin ro an han rela zan ri te chu an buat sai zui ta bung som ni na thatia ve po van lai zola chun eng dul reya thim hula chuan wang kho chan tu pasal tha te chu an che chuak tan ta rang chinga kol zika kor khipale lian zika te chuan mani silai cheu chu puin ipte puya an chem pui hriam thatak chu akin kol nam chu an pai boka anep loka thlengin achun pet yer kholam chu an panta midang te chuan an lo hak ria chung pasal tha pali te chuan kong chu po thain kong chu an zo zela khodaya chuan reivak lo an han toi khomuang dewa nau pang pon to po anom meu lawa tlangwal leng chuak turte an len zo dewa chuan chet an han la chanta thom dim dewin komkar thimlaya chuan kal zelin lalin ni oman thiat lam chu an pan zela in chen khata tlangwal nula rim te chuan an kho pasal tha te ram mu ten sai nuna khomi te le an nula mel tha thangpui an man ho thu chu an sol hlom lai laya chu tiang thuan cheta wang chuan an mi zui te khuwa nge ani ti an cheta lalin tual zola chuan chuang chuakin kara chuan an tom tarana bang ong kar tang chuan an han bi thla a in chung mai eng hlapa chuan bangkil khat laya thangpui te mukom rai chu an va hmuwa lal le upa le pasal tha te ho ni om tak chuan zu an lo khona an lo hlim le maya an han ngai tu wanga an chet mai na an she mai lawa an ma ni hriat tok lek chuan ro an han rela an tong pong chim lui chuan an khomi tang mek te chu an lo ti hlumang ti an hlawa wangin an zu khon zo chu an ngak ta kor khipa chu an che dan tur hril tur le tlangwal te chu khodai lo nai tir turin akal hala zanlai ar po akhuang har to lawang tia chuan lalin chunga zu khon ho po chu an rui to hle maya pai chuangin lalin chu an chua san ta hloma lalber po chuan mut mun lam apan ta reivak lo an hale hnu chuan chet an la tan ta lalin kong ka pui chu dim thei ang perin an nor tol riaya lalin chuat pui phar do ya chuan an pen lut thema lalpa zurui po amuhnar ku ka meile eng riai roya chuan thangpui te khom chu alang riaya anom nalama chuan kalphei themin pian thanga ka chu kup chotin an kho pasal tha ten ni thu chu an han thil hala
midang te po chu tiang bok chuan an kai har le a muang chang lawin an hruai chuak nga la an in tiam na hmun khodai lam chu pan halin midang te po chuan an lo ngak thap to a kor khi palet le ta khan zan lamaral veng kal tur te a mu hlau maya an hriat lawin a zui zela mi som ni ema vel an nia an ral ven buk an thlen chuan veng masa tu ho te chu an ho zui ve nga la an hriat lawin an ral ven buk chu a hela midang tlanga lo lom te chu chan chin a hril ngal kha nia an let le lam chu ral veng ho chu silai an met po ma in kol nam le feinen an bei ron nga la ral veng tu ho chu an tam ne hrim boka ol sam takin an chimi theita halo ni chen khat chu chulai hmuna chun lo lomin midang chen khat te chuan zan lai ar khuana an thian te an ron let lo pal tak hlawa chu khua chu lu chuak mai thei turin an lo ring sa reng boka ma se an thian te chu himdam takin an mi chan chu te nen chuan an ron kir le theita ni thang pui te ho chaw to tak mai chu an han puwa an kalna konga chuan an let pui le ta an ei tur nei te chu pein tui te chu an han in tir hal soka ko puar po cho utha to lo hlau hlop le bak le a hruai an ni boka an chawin an dol dang le maya ma se chaw hle ma se a zan chuan an kalna konga chuan kir pui le in lui pui an kan tak thleng chuan an kala chulai hmuna chuan zan chu an riak ta jing khua ron var meu chuan an mi chan chua te ho po chu tle ma har ve hretin an chanchin tlang pui chu an soi thei ta ni zan lama thang pui te an varuk chua kha an hre to nge yanga an ral veng tu mi som ni vel an tha saka wang khan an ron zui ngei ringin man mo takin an kal zela an riana lui pui pia dewa tlang an lon liam don lai chuan nu dol tu hrang chinga chuan ral hlataka an riana hmun lui pui chu mi thanem takin man mo mel taka an ron kan lai chu awa hmuwa midang chu aw halin midang te po chuan an ron hmu ve ta bung som ni pakhat na chutia thang pui te an va chan chua aman tu te khuain an ron zui tak sia wang chuan tlangwal som ni vel chuan thang pui te chu chom zuin an kal tlanga midang ho zong chu let le in chan khan rem laia chuan an mani ron tu te chu an lo chang ta reivak lo hnuwa chuan an mi chan te chu an ron lang ta man mo taka ma ron hruai tu chu lian zika chuan lo kap thal thuai maya chutia silai arik taka chuan midang silai chu apuk ve hal zota rang chinga poin abitumaka thal rual chuan a silai zen chu abeng thale ngal soka amazon ami chu akap virle noka chutia anin rin man ma an ron ka thuda wang chuan ron tu te chu an ham hai hle maya han bei let vak ngaina omlo bok nen kong thla te chuan an zuang thla a sai huna khotlang wal te hopo an biru na tang chuan an ron zuang chuaka sai huna khomi in chal pa chuan an zui ngala an phak ma sanga piang chu chempui le kol nam chuan an sat bian mai ni silai chu alari thuai boka a chenin feichan ve pil mokin an chun tlang zoka mi ruang chu alet phung mai ni an tan mun a phet lak lo to hanin siam rem na wak om si lo nen fang mir bu che dar ang main rang chinga te ral lam chu an tlan dar sung maya thui an lo man lo tia chuan pakhat chuan a ming ron in chalin keima daroya sale ral ma atlom ngai lowe ka ma dingam chu mani lu zuar an ninga ye ti pa in ama tu sai huna khotlang wal te chu aron phin leta a fei ki bar sei zet chu aron ko phei zok maya ama tu tai bongamal puya tak mai chuan a kho tlang zok maya ami lulak chem hriam tlevar mai chu vilekin a let le ta chutia pasal tha ti hlau lo an ma chon meu chuan sai huna khotlang wal te chu an tlan che ve le ta thunga rang chinga chuan a lo hmu ve le chuan a silai mu chuak theilo a boi pui lai chu the thalokin a chem pui chu a vilik ve hala dar oilama chuan a tlan zui ve ta hala thi hlau lo ve chu anin din chil taran maya an hanin ve ton zaka dar oi chuan rang chinga bek zona chuan a chem pui chu an vai fuwa maya rang chinga chu a lo the man zawa
abek chu thofuain a hria a person ngal dora daroyan aron zuan le chu lo chet khalin a konga alo kwa chata anin buan let ta thiala anin buan le zong chuan sang chinga chu mau bula chuan a in so a tha chu azal ngal de uroi maya a tha chu a thla de uzoka chu vele daroya chuan rem chang ala in sa hlum ngei tumin theipa to pina han sa ta pa se sang chinga chu alo tle son mana leya chuan chem zang po apil mokani daroya chuan a phoi le ngala sa non le atum lai tak chuan sang chinga chuan alo to per nola daroya chu azuang tho ngala chuti rual chuan aipte pui chu zanin kha in khonula thang pui beng be le do kil hi yon sak tu lom ni yon sak du le ron lata che ti pa in thang pui do kil le beng be chu aron thora rang chinga thin chu asa zol ta phat mai dar oelama chuan per phei dorin a chem pui chuan an vai fuwa maya ma se dar oya chu alo the son mana rang chinga chuan tha thla lowin a veilet le ngala dar oya kut veilam lo phar lai tak mai chu sat fu in a kut zung tang chu a sat chok tur maya thisen chu a chik ngal zok boka dar oya lain rin ma chu chu le ngalin a kun zoka a kai za tha chu a cha sak ngala dar oya chu a thing chi noka a ching chit pa chuan rang chinga chu an sat veya ma se lawin ring reng na chu lawin bum le in dar oya chem hum na kut chu aban reka tak mai chuan an chok sak mok maya rang zetina dara chuan chempil mok khopin an sat zui ngala a chem chu phoi le in a sama chuna thama a ngong chu chempui chuan an chok zok maya aipte puya chuan dar oilu chu ak zui ngala dar oya chu a ngong atang chuan thisen chu aron chik zoya leya chuan tu in aleng ot maya rang chinga chuan dar oi ipte puyami thang pui do kile beng be chu la chuakin ak thangala dar oi ruang chu lu nei lo le kut ding lam bul le kut zung tang vei lam fil vek le atak sa thi sen bol vekin atu tareng maya rang chinga chuan tai bonga mal puya feila bur reng chu phoin adiar chuna hliam lai chu atuama midang te point lo mu in aron kal kho ngala buak an han tuma kakal theye ti in alo tang tata mi pahnin azak le zakala in an kai ko a mun him lama an kalpui ngala midang chuan an ni te chu an zui zela rang chinga chuan dar oya fei kha keng zui zelin midang chu a vele ta bung som ni le pahni na sai nuna kho pasal tha te chuan an mi te chu luipuya chuan kai zelin khodai thleng an ta ka chuan an mi te chu ram hnuaya an tlan bo zo de vek to a ma se khodai ralven bu ka chuan mi thanem fe an lo la oma sai nuna kho te chu silai nen an lo dang ta an chan mun a that em awangin norlet an har khop mai ma se tam zok le tang rol zok na chuan tlemin ma an son zela an mel ma te chu an nung tol zel boka ato pa chuan an mel malam te chu an tang zo talo an ton dar le tange nge a tlan che ho te chu an zui zela kho chung lama kal zelin khuwa chu an lu chuak ta nu naw mangang te chu an tap zel chu maya an khotlang wal le pa ho chu mu tu ra loi an lo to lo ma se ram noi tlan che ho kha khuwa chon ron let le in tu ma chuan sai nuna khuwa te chu bei let ngam anom to lo ni nu naw ho chuwa chuan tu man kut an thlak lawa lal kot zola chuan an hruai khoma lal nu eroin pum akai mana wangin tu man khoi an tum lo shimani pasal tha te chu lalin lama chuan kaltangin in chunga mangang mel taka lo reng an lalpa chu an zuk nuk chuak ta ma se khokhat lalte meu ania pasal tha te po chuan za thiam takin lalin luka chuan anon kai chuaka midang te chuan khomi te chu ron hruai khomin lal tol zola chuan an lokal khoma an kholal pa chuan a cham chiat ziele in nga na tur anei to lo ti chu a re chiang le mai a khole tui
nuna mangang hela mu chuan adin mun chu a the thiam ngal veka she tak chung chuan mit tuita zung zungin sai hnuna pasal tha te hna chuan an kebula thingthin ngai dam adil tani pasal tha the ho chuan an lal sai hnuna hna ngai dam dil zok turati in an mani zui ho ve turin anin siam tir tani sai hnuna khotlang wal te ho an hanin mu khom le ta ka chuan hiam an lo ve nual maya ma se tu ma nuna chan lowin an kim vek thungani tuk chuan te ein an kholam pan chuan an chuak zui ta an lalpa le upa pahnih chu an kholama an hruai ho ve boka chaw lovin an kalchar chara an thian te thangpui te lo wa ho pui tu te chu an phale thuaya lungmuang le ngai ngamakal an ni boka ni thum zet an kal hnuin zanria chum hun vela chuan an khua chu an thleng don ta khua chuan lut lovin khodaya chuan an riak ta atuk khowar hun hak lel takin mutmu an tua ta ni hel hol luat awanga chin khat po ching lo anom nual renga atuk khua aron war chuan wang kho chan tu pasal tharam mu ho chu tha tho zeta thowin anin siam hal sung sunga an ral thuam chu la in kot chua lal lung do huna chuan an chuak khom ta mur maya pasal tha milula ho chuan bo hla do ngei mai chu an han cham ta wanga chu ta le lang chu an clear ta silai chu apuak rita zot maya khomi te chu kot chua lama chuan an ron tlan khoma nula te chuan zu fang tuitling thum thazet kengin an khotlang wal ram mu ho chu an lo muaka lal sai nu na po lal lei ka puya chuan ron ding chuakin au pa te nen chuan pasal tha te ve a khotlang wal te a in nga na te chu a lo muaka rang chinga chuan thangpui mel na dol dang da mai chu a thlir wanga thangpui chuan a lo nuita thu dang soina hun ani lo wangin in thlahel ril ru tak chungin kho chung lam an pan ta ni tikhan pasal tha rang chinga thon thu cholo top tareng mai tuna hian aziak tu din a hian azia zom le turin an bot sei mek nia hriat ania lo bei sei le phot mai te o duai chola top dan hi abung de ulek mai thaya achang tu pa ber sang chinga le achang tu thang puila an lain nei der silawa ai thang no mang reng box ya a chun zom no hi om tura ngai la achang tu pa le achang tu nu tal hi chu hanin nei ve se te ka kan soi tel mai ni ale pek atana melo chan sang le chep do nia zawa ya chunga lom thu kan soinon le mol mole